Hello in lo dam tha maw? Vawiina ka rawn sawi tur chu hriselna chungchang pawh a ni hran lovang. Faten nu te min mamawh hun hi a tawp thei tih chungchang a ni ang. Kei hi unau pariat zinga hmeichhia upa ber ka ni a, ka buai dan tur chu in hre thei awm e. Ka buai em em a, ka naute enkawl hian ka buai em em a ni. Naupang ka nih lai tang reng reng khanin chhangchhe nu hi ka ni ringawt mai a ni. Ka chhangchhe em em a, pakhat hi ka pua a, pakhat hi ka kai bawk a tihian tikhan ka awm thin a. Ka naute zawng zawng hi eng nge ka kut hnuaiah hian Thanglian hi ni ringawt mai a ni. Tichuan kan lo tleirawl ve tan ta a, ka ngaihtuah mai mai chu pasal te kan nei nga fate enkawl ngai leh tianga awm leh kha ka ka huh phur riau thin a ni. A hun te rawn thleng a, tichuan pasal te ka lo nei ve ta a, chuan ka rai ta a ni. Mahse ka rai tih ka han inhre chiah mai kha ka mittui hi far zawih zawih a, a chhan chu enge ka pum chhunga naute kha ka va hmangaih ta em em a, ka nu thi ta kha ngaiin chumi ni chuan nilengin ka tap a ni. A chhan chu faten fate kha nu ten eng tik tlukin nge min rawn hmangaih tih kha a takin ka tem ve ta chauh a ni. Tichuan a hun te rawn thleng a, operation room ah chuan kan han lut a, pediatrics naupang doctor in kha doctor chuanin ka fa chu hei i fa en rawh le tih a min rawn min rawn pek lai taka ka feeling kha nu fa lo nei tawh chauh lo chuan hriat thiam a har a ni. Ka fa kha ka pum chhunga awm lai aiin a let tam tak khanin ka hmangaih ta zawk tlat mai a ni. Tichuan thla thum a lo ni a, ka fa chu ka hna avangin kalsan a tul ta a. Ka buai em em a, hna ka kalsan chung pawh khan chhun chaw ei hun lai khan ka rawn haw a, ka fa hnute pet tur khan ka rawn tlan haw vang vang thin a ni. Tichuan tlai lamah chuan ka rawn haw a, nau kha ka awm ta a, chuan Damlo ka en bawk nen clinic te kha ka nge ka nei bawk a, mahse ka fa lo than len zel hnu khan chuan damlo ka khawih te pawh kha a phal tawh lo va, computer ka hma hma ka thut reng reng te pawh kha a duh lo ni, chuan clinic te pawh kha ka bansan lo tul ta a ni. Le naupang chuan an duh zawng min ngen a, kan pek loh chuan an tap mai a ni, kan pek hma loh chu, chu bakah an bualfai te an ngai a, thil tihsak te a ngai an ngai a, a chang an mu duh lo, a chang chaw te an ei duh lo tih ang kha a ni a, kan vil reng leh kan tihsak vek te an ngai thin a ni. Mut te pawh kan kham lo em em a, nau kan han nei chiah chu mut kham hun reng reng hi a awm lo va, zanah te pawn kan han mu hi Khum hi a lu lam leh a ke lam hi awm thei meuh thin lo. Kan vir kual chen a, zawh te no nei an sawi ang maiin keini pawh kha khumah hian kan insawn kual chen reng thin a ni. Kan buai em em a ni. Tichuanin heng hunah tak hian kan mu kham lo bawk, kan chau bawk nen naute tap ri kan hre reng bawk nen kan pasal ten hemi hun lai min pui loh leh kan hlut zia min hlut lo a nih chuanin Depress te hi awl em em a ni a, mi thenkhat chuan eng nge nau neih hnua depression a va tluk chiam hmang te an awm a ni. Kha kha hahthlak zawng tih leh eng nge depression lam zawnga lak chuan depress kha awl em em a ni. Mahse han ngaihtuah chiang ka han ngaihtuah chiang a, heng ka fate ka enkawl zawng zawng hi tawp hun a la nei dawn tih kha ka hria a. Sikul kan va thlah thin te, chaw kan barh thin te leh chaw ka ei tir thin te khanin tawp hun a nei dawn a. A ka nu chaw min barh chhu keimah ka ei thei tawh an tih hun kha a lo thleng dawn a ni. Mate ka ngai em em che a, vawiin zan chu ka bulah lo mu teh i tih i tih chang chang pawh khan a ka nu ka duh lo i bulah ka mu peih lo a tih hun kha thleng dawn tlat a ni. Kan puak lawp lawp thin te leh an sam kan khuih sak thin te kha anmahniin thawmhnaw an inthlak thei lo a, ka nu thawmhnaw min rawn thlak teh an tih hun te kha a la tawp dawn a, kut kan sil sak thin te kan bual fai thin te zawng zawng khan tawp hun a la nei dawn a ni. Kan duh em em, kan tihsak duh em em pawh khan anmahni an in toh delh vek tawh dawn a tih kha an duh tawh miah dawn lo a ni. Ka han ngaihtuah chiang a chumi hun lo thlen tur kha ka nghakhlel em em kha ni chung tho si khan ka han ngaihtuah chian khanin kha hmun kha a nuam tak tak dawn em aw tih hi ka ngaihtuah ka chiang chiah thei lo ni kha mi hun lo thleng tur kha maw a chhan chu Tun hun tak hi a bik takin naupang kum sawm ai hnuai lam an nih hunah hian naupangin min mamawh em em a, nu te nu kan nih na anga min hlut hun lai tak kha ni, min hlut em em hun a nu a nu an tih tawng tawng hun kha ni maw, hun tha tak a ni tih a hun tha a lakin inzirtir naute naupang kha kan zirtir ngai ni, min mamawh hun lai tak a ni a, naupang chu a kawm a kalna awm kawngah chuan zirtir la. a puitlin hun pawhin a thlah lo ang tih kha a ni a, nu te kan mawhphurhna sang hle a ni. Nu te chauh pawh ni lovin pa te pawn khami hun tak kha i fa kha i duat em em leh i hmangaih em em a, a mamawh ber hun kha i pek a ngai a ni. Mi hausa kan ni emaw, mi khawsa thei kan ni emaw ni lo emaw, officer kan ni emaw, office a hnathawk kan ni emaw, hlawh nei kan ni emaw ni lo emaw, eng pawh kan ni emaw, nu kan nihna ang khanin fate khan min hmangaih a, min duat a, kan fate hi an manga kan hmuh thin te chu nu leh pa te hi kan ni tlat si a, chuvang chuan kan fate hi mawhphurhna zau tak kan nei a ni. Tuna ka rawn sawi zawng zawng te kha naupang chungchang hi rawn sawi zeuh zeuh ka tum tawh dawn avangin nu leh pa te infuih tawn nana ka rawn sawi kha a ni a, a bik takin nu te infuih nana ka rawn sawi a ni. He topic ka rawn sawi bakah hianin comment in ni se, mail in ni se, topic request neuh neuh te kha a tam a, khang kha rawn sawi zel ka tum bawk ang. Le he ka YouTube channel Pari Win hi heng hriselna atana ka siam a ni a, hriselna hi a pawimawh em em avangin He ka YouTube hi fighting nana ka siam ni te kha in rawn hre dawn nia. Ka YouTube min thlir tu te, min subscriber tu te leh comment hlu tak tak min pe tu te chungah ka lawm em em a ni. Ka lawm e. Bye bye.